Messi nge Ronaldo Ronaldo ari chuarin Ronaldo i du zawk chan tlem tal min hrilh thiam ama hi angai san ka ti ba ka mo le atum ro na te hi a thalem Messi nge Ronaldo Ronaldo i du zawk chan tlem min hrilh thiam o a hard work wang hatu ai i chang thalem ai ne rong i san omani tro Ronaldo hi chu Ronaldo nge Messi okay Messi du zawk chan tlem tal lo soi a thiam ka ti zoka le a tha si nge Ronaldo Ronaldo i du zawk chan min hrilh thiam a thiam ka ti zo ka okay Ronaldo nge Messi Ronaldo i du zawk chan tlem tal Kashima sa zoka chuan a thorim na hian min inspire ti lang ai chang khop mai Messi nge Ronaldo khong i takin Messi yes Messi du zawk chan a thiam zoka Ronaldo ai thiam zok okay chiang khop mai tro Messi nge Ronaldo chuanin Ronaldo i du zawk chan tlem tal a te mak na le mo ma hi ka du top pa ni mai Ronaldo nge Messi Ronaldo i du zawk chan min hrilh khong in ka te ta chang hian ka du to mo idol chu Ronaldo nge Messi Ronaldo nge Messi Messi okay chu Ronaldo nge Messi Ronaldo ani in du zawk chan tlem tal min hrilh thiam i ama hi a hard work ka tia chuan a bei dog mai lawa chu wa atum ro na te nang kem aseng vek than me a tha i soi thiam tu ge Messi nge Ronaldo Messi ani chuani Messi du zawk chan i soi thiam i soi dan hai Messi chu an soi dai kha hey cham sa piang talent chuanin Ronaldo ai ama a work hard na le ama shim ka du tap okay a try chuan Messi nge Ronaldo Messi okay chuan Messi du zawk chan tlem a thiam zok ka ti wangin Messi nge Ronaldo ai Ronaldo du zawk chan tlem ama hai a hard work le a technique a physical te le ama a te mak na zong ni mai a vai chiang khop mai Messi nge Ronaldo i du zawk chan i midang chan pui du na ril ru nei le bla ei thisan adonate na aman the mo tro chuan Messi nge Ronaldo Messi nge Ronaldo Messi okay chuan Ronaldo i du zawk chan tlem a te ma so na thiam ka ti ani Messi thiam a talent okay Messi nge Ronaldo Messi i du zawk chan khong in football ka entir chang Messi ka du zo khim ma Messi nge Ronaldo Ronaldo i du zawk chan abon zo abon ale